Ole tuan jong lo let le ta kan ma sa video ko ron siam thei lawa ka buai wang le internet connection kan nei chel tu ka video record in tang chela chuwa chuan kan ma sa lama video ko ron siam thei lawa ma he tu ka ra he ka ron siam thei chuan enge kan en ho tho to ang tung ka ra te enge om le chuan tun ka ra abikin US dollar pair trade ho tan Friday Thursday le Friday vo in le nak tu ka ni chu hi NFP US news poimo lu tu ka chaw han ne chuan chuan voi le nak tu khian daily le kan higher time frame bias tura ron shil don chuan chuan nga a tha ka tia ma se enge trade kan nei kan en thu thuang le analysis kan ti kan en thuak thuang le chuan ama saverin diak so hian an chan le hal ta mai la ol sam diak so in kan chan chan chu euro USD te gold trade te AUD USD te trade kan no main pair ba hi ka trade lo ga chuan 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 enge pair dang lo analysis te ti chumi chu lo ti te in ti jong comment lama lo share la in ni a video thar dang lo siam le de ga to ma ton mi chu en hau thok thok na le NFP in enge min mu a NFP min mu a zirin eng te te kan be sang ti ha ka en hau thok thok no ni chuan daily a hian kan hu tanga heng hoi lo clear kan clear zuenga kan hu daily kan hu thei dan kan hmu thei chu tah hian daily bik ah hian market structure a break hnuaian lek lian tak mai kan hmu a bearish lek lian tak mai chumi ah chuan kan daily chu a main order flow chu bearish la in thoni hemi high kan la tuna ka Fibonacci level high kan la cover chungi chu chumi am chu enge kan expect thei kan ti chuan higher time frame ah chuan kan la bearish lower time frame 4 chhate chuan hetlai thousand zong hi kan bullish vek don ama se higher time frame daily le weekly chu kan la bearish a chuan chumi mil chuan analysis kan ti don ta ni lower time frame chu kan soi tul tuk hri lo nga chuan inge ta hian kan nei kan lek ah hian kan nei kan ti chuan 50% kan pull back a reaction kan nei a ta reaction kan nei hian lower low hi alak lo wangin kan la chho zela chuan tunah hian areas of values pakhat tah hian fair value gap daily fair value gap kan hmu a chuan breaker kan nei nghal bawk a order block hemi lo hi tai a ka kha ni mai ta om zi chuan tunah hian daily fair value gap khi kan on touch to a chuan price tian kan chuk thale nghal don ti na nem khami ha tuna ka ron sai thok thok du chu nia lo chuk tha don tai lai nge kan expect thei mo chuan daily ah chuan kan bearish a chuan high lower time frame ah entry kan zong don ta 4 hour hi kan lo en ta nga 4 hour ah hian tuna kan hmu thei chu hei price hi kan la bullish char char je chu daily flow kan flow du chuan 4 hour ah kan la bullish hi a daily a kan bearish hi a chuan daily kan higher time frame perspective zel han kal kan du ta chumi a chuan in tinge tuna hian 4 hour hi lo om se in tinge short kan la kang wo dollar a bi chuan tuna kan hmu hian price hi hei a chupi chho tan ta chuan I ka hmu du chu dollar hi kan bearish don ni chuan 102.457 hemi zone hi candle lian pa ngai takin at least this size more hetiang size velin strong taka a break a lo ani chuan price hi kan continue higher char charanga hemi high kan la vek na chance po hi omo chuan ma se 4 hour ah hian hetiang liana headline low candle aron close ani chuan pullback a tatang shorts kan la thea chu in deuh mai a chu tiang chen euro USD a po ania chu ma ha tuna chuan 4 hour a kan la bullish a trade kan force nga lawang chuan euro USD en le khal ta mai la euro USD a po dollar ang chi han tuna daily le ka te hin ni kan in focus don short term kan huang hian daily le ka fair value gap a aron pull back a chuan fair value gap
a ron pullback mai ba ka hian order block hi ron touch deuh chi chi a chu chu dik soi han a ron touch lawa ma se ta chuan a ron touch a chuan forward kan en ve le tanga enge kan bullish na hun tur um um kan hmuh ang hian reaction chu kan nei tha ma se forward Euro USD ah hian forward kan bullish a khita a high one for example headline high 1.539 vel kan target thei le hemi high kan target thei a chian hun tur chu helai high kan broke huna che hen ni chumi ma chuan forward kan la bearish a trade kan la doin kan la film khorangai kan buy in kan sell thei lo ti na ni lo ma se bias logic taka kan kal don chuan chumi chu kan follow ngai ni chan chu rules kan in set anga kan trade chu chu ka set dan ani a keima chuan ka ta na thok tha na ngi chuan rules dang in lo nei me the in lo buy hal mai the a hei a lo a buy chuan trade thal du ma chuan boina ka trade kan so zuai anga buy hal kha ka ril ro oma kai po 15 minute a kan hmung hian tlai liquidity hi ta sell stop run kan ne a sell stop run ti te tiang te hi specific dewa in schedule ni chuan comment lama lo soi la chung te chu color on soi fianga ma se chuan ka soi thok thuak analysis te ka ti wangin headline sell stops kan ran hian ta hian kan hmunga price hi a chopia chuan chu chu lower time frame a han en le zel tai la 5 minute a 5 minute a kan ena kan session range kan ti lan chuan ACLO ACLO la chia ACLO la chia London kan in open a kan zoom in lenga tlai lo kan lak hian helai kan break hian ta hian entry kan nei a first entry chuan stop loss chu apanga in tlai lo hian ka seta chu ka hani forward in forward in kan forward time frame a han market structure shift kan la nei lo chuan trade la kha a probability ni amani asan jo hi tuna po stop run kan nei le tlai stop run kan nei zo hian price kha a chho ko be sei do ma se kan hmung hian kan stop run nei po a kan load da po a ron manipulate le ni hom je chuan a ron manipulate ta hian clear broke kan nei a chumi a chuan lower time frame a chuan kan bullish there to ti na ni a forward a chuan kan la bullish lawa chuan chuan kan main concept tur chu forward high alak hi kan hak theia hemi high alak hi kan hemi high buy side liquidity alak a kha kan hak theia ma se voina London session a tian kan hmuta ne ka stop loss a hitat ati chan chu lo higher time frame trend ni lo ka trade wa ani a apple in le zel ni ka tan po chuan tuna hian 1 hour a chuan ta hian market structure shift kan nei der to a tian ta me la market structure shift dik soi kan soyang tho phan 1 hour a kan shift to chuan tlai high vel thleng ni chu target chu kan nei thei hal der to a chuan kan bullish a bai hal tur tin a ni am ni lo ka soi tho in le nak tuk chu trade place lo tha chan chu NFP ni a NFP ni wangin mo marketing nge ti don tak kha alaron chiang lo ni US in ti han unemployment claims le NFP khang ho kha ron chua se chu ta ran chuan in min ni a analysis thazok te kan la ron ti lenga tuna chuan kan huang hian headline high hi 1 hour hi ka hngak lo longa headline high hi kan huang hian big candle mo big candle form a kan break ani chuan tian big candle form a kan break a ta pullback kan nei ni chuan entry ka zonga high target in ti khan entry ka siam thei do ni chuan heta 5 minute a low entry to te kha chuan entry na lu tu kan nei tlai lek target po han ma se daily order flow 1 hour order flow tinga lower time frame analysis kan ti zel zone khading ha kan result nei tur chu ni chuan chuan kala ngak ria vo ina US in an news ron chua khan a negative dollar a negative chuan euro a buy na chan som mo kha khan ni deuh mai a
analysis chu daily an bullish sa lower time frame 4 hour le 1 hour kan la bearish sa chu ang chuan 4 hour 1 hour tal hi bearish bullish scenario han inform se 1 hour bullish scenario a inform a take kan lak thei chuan a inform a pullback a take te kan entry thei ni chuan a tha ani mai chu ani deuh mai euro USD le lao dollar chu chuan gold thi kan nei a hei chu a soi fak lo nga gold hi chu a che du sia ha take tin nom ta wen one daily ngor kan soi nga um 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 daily a gold b ka hian hemi le ka te hian kan in focus ani tuna 50% ai ni ma kan ron touch to a ne gold po daily a chuan ngan la bully bearish scenario tang bully sa an in chai cha achan chu headline push kan en hian eng chen nge kan pullback kan en le thei tho February low to March high ven in the May high 50% hoya kan kala kan pullback a chu chuan daily market structure shift min pe a yeah tuna chuan gold po kan bullish a tuna kan ha tur chu gold kan buy don chuan gold kan buy don chuan kan ha thei chu hemi high hi a break a pullback a kan enter thei chumi ni lo chuan ki po hian scenario dang ala thleng thei gold hian a ai chu ala chuanga ti po han buy scenario min la ron hmu thei chu kan hma ngai ni a poimo pera chuan voin lai nak tu chu trade force lo ila setup tha kan hmu chong kan trade tanga kan hmu lo chuan trade kan force lo ang chu chong chu mai lo me ale pek ma chu lo en kol thau lai hmu le don ni